Ulusury Chhawrthlapui ajak tu zo chhungpui pa chhunchomna rota room tur chu an han honga ate fel nuam hle a bera chuan bera chuan hu chuan sona chuan kong chu a khara rota I room tur chu anuam hle lo mole in bol du em du le bain bol la kalong ha kang che atia rota chuan ni e ka bain bol ange sona he film fair bu hi lo chero airport ka ron le ni hi atia bathroom a in bol turin alu ta a sona chu rota khuma thuin le khabu alo bi mal mala rota in bol zo chu towel vengin alo chuaka sona chuan chiang pe in rota chu alo ena rota dar phar hlai dan le aban bul in buang he dan that dan te amal pui ti rol han phiar dan te chu ngun pe in alo ena rota I pian alo tha em ani hi India ram puma boxing champion ni om reng ini hi alo tia rota chuan sona min fak chuan koi tak tak mai turania an ti fiama sona chuan rota ka ti fiam hle nem I pian hi thain I pangot mai atia rota chuan sona pian nal thu soita ka chuan nang hi sin nal ni mizovin kan soidan taka phei chuan kom kara seno te ang dan ang ha ini maya han soisel tur lai hi omlo ani a han ti vea sona chu anui barbara ani rota han in cheila bazar la mai kal tong hyang chame te kan le don nia mit jamir le miss imtila po an lo hong ve tong atia rota hanin pe chuan bazar turin sona nen chuan an chuak ta a kongte an kala chabi te chu counter manager nen an da terati sabji bazar a chuan an luta tomato parbor tiang rengte an han leya sona chuan rota engsa ngei du tin han zota rota chuan sona nangjok engsa ngei ei du ke man sa chu katumange atia sona chuan rota I tumangai lo ke man cho ya ka som che a ka tum turani ani sanga le ila poi ti e ma han tia rota chuan sanga chu ka du zong takalom atia sona chu nui varvara chu ti chu solaya son eli sanga oma tiro ivale yang atia eli sanga keji khat an valeya sona te in lo lam chu an pan phei ta miss jamir le miss imtila pon lo hong to a rota an ron mu chuan mr rota idam mo tin an ron chibaya an hlim hmel hle maya sona ne na an sanga ron hon te chu an han ena yo eli sanga le ni mo apatui don ve khoi kan siam ange sona nang ni chu lo vein kom ro anti sok soka sona chu nui ra ra ani miss jamir miss imtila karuma lo in komila appointee em atia ni chon poilo ve in kom ro soi turinga dun bio lom ni antia an nui dun bok boka sona chuan tiro rota karuma I omang I photo ka tar poi mudu lom ni atia sona ruma chuan an lut dun ta a rota chu han hoi kwal vela sona do ka na frame ama thalak in tar wang chu a han hmuwa sona chuan nui var chungin rota hete thalak ka tar hi poi tiem tin han zota rota chuan sona ka thalak itar du chuan a lo ngotang chu engange poi ka ti ang atia sona chu a hlim hle maya ho rota khuma hen lo thuro kolkata local chan chu flying business nei tur in anilom ni kha in thil te nge la ki tum pui theina che ka nei chuan ka pui hre lo che nia ati sar sara rota chuan flying business chu ka tum chu ania lom abul ber jok chu nang ka mu fo theina tur chin thil ka ruwa man ani sona ka ngai thin em che sin itel lo chuan zol khu pui po are roin ka hria sin a han tia sona chuan rota chu aron ko a rota itilom ome ke po hian I han hong kha hong ta ha kolkata khu pui po hi re roin ka hre sin I thian pa zo sang kha damim enge ati thin tin han zota rota chuan eng vakti lo ve apa dor ngak a pui ve thina dor lian te on nei lo matia sona chu rota hnunga be hnap pa in rota chu engenge mo a hril siap siapa rota kolkata hian kumli kom to a ma se tu ma hian karil ru an la langai lo nang chui danglam ani ka hmu tir phat atang che han karil rui langal ani ni tin mai ani telin ka ngai na che hi azwal tial tial ka hria itel lo hian kom thei lawang ti po hi ka hlau rum rum ani atia rota chuan sona ke hian sin itel lo bom har sa ti ni tinin ka ngai na che hi azwal tel tela ile kha te ka lo hmu nu phei ka chuan ka lunga leng thin te sin atia
sona chuan ruat a kuah chu a kuah het sau sawa Miss Intila le Miss Jamil pawh chuan chaw ei an lo peih ta a Mr ruata sona local ro le chaw ei tawng miang an rawn ti a ruata le sona chu chaw ei tur chuan an chhuak phei dun ta a sangha chu an lo kang tui kher mai a chawhmeh dang dang te le salad nen puar takin an ei tlang ta ni chaw ei kham chuan an han ti ho nak nak a sona te thian zo ho hi English an hneh sawh fu mai a an mahni tawng pawh hei lo liam hian an nal chuang lowang tih tur a ni a ruata pawh hi Guwahati a BA English Honours zirchhuak a lo ni ve bawk a an thiam tlang hle ani ruata chuan sona hi enghnam nge ani ang Thailand mi ani thei angem tih te a ngei tuah nap nap ranga sona len enghnam nge ani a khawilam mi nge ani a sawi duh der si lo zandar kuah thleng an ti ho hnu chuan ruata chu a hotel thlenna lam panin a haw ve ta a a tuk zingah chuan ruata chu a thowa a hanin ball fire engthil nge a lak anga enge hralh tlang tih te a ngei tuah lehkha themah an chhut kual vela chaw ei te a hun tawh em tiin a sana a han en a zing dar sawm a lo ni tawh a Kolkata ah hian dar sawm hma hi chuan khawi hotel mah hian chaw ei an peih hman ngai lo kha a tiin a han thu muang a a kawngkhar rawn kik ridat tak chuan a thil ngei tuah lai pawh a rawn ti tawp a tunge mawni le bera ho an niang a tichungin a room kawngkhar chu a va hawng a sawna lo ni a jean kekawr ha in a lo ding zaih mai a nui var var chungin morning ruata voin lam shopping chu ka rawn pui ang che a han tia ruata chuan morning sawna i vanalh ve hawh lo lut rawh a tia sawna chu ruata room ah chuan a lo lut a ruata voin chu ka class lo mai ang i bazar na ka lo kal ve nge engthil nge laki tumang tunlai thalai te le mi ho sa ho duh zawng chu AC market ami te fancy market ami te hi ani deuh bera jean lampang te foreign pheikhawk te chu a tha viau in ka hria tin iken tlang theia an man lo chuan telescope te binocular te pawh hral a nuamin ka ring hmeichhe inchena chi perfume le powder lipstick tih ang reng foreign lam chi hi chu fancy a tama mahse a duplicate a tam hle bawk tih hriat a tha a original chu a to pawh a to deuh i thil lak tum dan zirin bazar na tur pawh kan hriang chu a tia ruata chuan sawna min pui in huam chu ka lawm hle mai eng bungrua nge eng thil nge ka lak ang ka hre thei vak lo ani cheng singa ka nei a chu chuan eng bungrua pawh hralh tla tur chi chu lak ka tum ani mai a remte min ruat pui ang chu tiraw a tia sawna chuan ni kan ngei tuah dun ang chu khawimo i paper leh pen te chu i leitur awm ni a ka ngei te ka han ziak chin a nge aw a tia pen leh paper chu a han la sumdawn na tan a tha leh han hralh ul awm a ngei te chu a han ziak thla dan dan a sawnai lehkha ziak lai chu ruata chuan hmun fein a lo en a a sam dum tle ziar mai a hma lama tla an huih chho chu ruata chuan a hnung lamah a han tuai liam sak a nui hawk hawk chungin sawnai sam hi kan phiar sak tiang che tiin a lo phiar sak a sawna chuan ruata khatia ka sam te i lo khawin ka thil ngei tuai ti bawi anga sin i bungraw lei tur chi pawh ka ngei tuah theina ang a rawn ti piam ve a ruata chuan sawna i ngei tuah thei loh pawhin pawhi ti su tih pahin a han kuah a sawna chuan a pen pawh chu a dah a ruata min kuah hi nuam mi ti viau em ni ke min kuah ang hian midang i kuah tawh em a han ti a ruata chuan sawna tumah kala kuah ngai lo ka hrilh tawh chen ni lawm ni a han ti a sawna chu ngawi rana ruata chuan sawna i vangawi ve enge ngei tuah i hlim na nge a han ti a sawna chuan ruata ka hlim khawp mai mahse lemang min der hi ka hlau ani i chunga ka ril ruput dan ka duhna chel tluk hian min duh ve angem tih te ka ngei tuah ani i bula awm tluk a thlak hlel leh nuam ka ti awm lo i ril ru chhung ril hi hriat ka chak hle ani a han ti a ruata chuan sawna chu han en a sawna i chungah ril ru chhiak a pu ngai lo ang tih ka hrilh duh chian ni ka duhna che hi teh thei ni sela ni senga tluka sang hi a awm ka ring lo sawna ka sawi thiam lo ve hun leh ni nala hrilang chu ka duh che ka hmangei che ka tih hi pawm mai rawh nimin lokai mi zawhna ka chhana che kha ila hrireng lawm ni a han ti a sawna chu hlim tih hriat takin a nui har har a ruata ke pawhin ka a ga pet che ania a ti a ruata chu a han ngheng tal tal a ruatan a kuahna ban chu a han dawm a a kut bawr te chu a lain a han en a ruata i kut bawr hi a lian tha hle mai hemi hmang hian India ram puma boxing champion in thei ania
i lo pa rep rep hle mai ka ngai sang khop mai che a han tia ruata chuan sona chu a ko vong vonga alu te chu a han nima a samrim te chu a tui chak mai sia sona hian eng shampoo nge a han manang o a tiril ruwa sona chuan ruata hetiang min ko rang chuan kan va bazar thei om lo ve hei dar sawma pel to nia tiro hanin siamla chuak don tong miang chote ei to emni ti chu karon ei to sin a han tia ruata chuan sona ani kha hanin siam ange o atia sona ko po chu thla ta ti chuan in pe chuan sona nen chuan an chuak don ta sona hian vai tong lo hne zek maya ruata bungraw pawh tlawm tak takin a leipui teuh maya fancy bazar le AC market ami pheikhawk te le chin ke korte a lei an lei rui maya nula pheikhawk phei chu sona hian a tha le a nalh a hre bawk a a thlan sak zung zung maya ruata chuan sona che vel chu a lo en thlanga a zein thil a hre hle ani tih chu hai rual ani lo a ril ruin ruata chuan sonai te ang hi chu kum tluang thaiah thlang lo chi ani lo ani tih te a ngei tua nap napa sai lo thangin la sak kum tluang thai an ka thlang ber che tih te kha hre chhuak rum ruma khoi hmuna pawh sona hi a zah pui om lo ani a tluka nalh hi chu Kolkata khawpui pawh an vang awm ange a ti ril ru hiala an bazar zawh chuan taxi la in ruata thlenna hotel lam an pan ta a sona chuan ruata hei dar khat a pel tawh a chaw ila ei lo tlatin ka hria hotel bera hi chaw lak tir la i room ah hian ei mai rawh tia ruata chuan ril tram pawh ka lo hre bang hlei nem kan pahnih in ei dun ang aw tia sona chuan ai ke chu chaw ke ei to lawm nangmah in ei rawh atia ruata chuan ni lo ve kan pahnih in ei dun ang atia bera a han kowa sona eng sang ei duh kel sang i arsa a han tia ruata ke ei ve dawn chuan ani arsa lamang hmiang atia bera chu chaw leh sa nimbu dal tih ang rengte sona chuan a balak tira ruata nen chuan chaw chu an ei dun ta a ruata chuan sona bula chaw han ei te a bula khawsak te hi nuam a ti hle ani sona pawh hian ruata bula han awm hi nuam a ti sar mai bawk nen an pahnih an han awm dun hi chuan tudang an ngai lo ruata sum dawn chu a tluang viau zela Kolkata pawh thlatin deuh thaw a kala sona hi Kolkata a lo awm bawk nen nuam a ti thei thin hle ni December thlatir a lo kai chho le ta ruata chu mas thawmhnaw vel la turin Kolkata lama liam thla le ta airport atangin taxi la in a thlen thin na Star Guest House lam a pan le ta a in bual paia hanin chei zawh chuan sana a ena tlai dar li a lo ni tawh mai a a ril ruin sona te pawh college an bang tawh anga a tia sona te awmna lam chu a va pan phei ta a Miss Jamil le Imtila an lo awm a e ruata lo zin le tai lo lo leng thu rawh thingpui du em an lo ti chula ruata chuan duh tho we khawng he sona hi tih in a han zawta kan thian pa Mr. Aw nen an bazar ani kha sona nang pheikhawk nalh deuh i hriang Kohima kanau nula ta tur le ka du'a min pa bazar puite ati ni kha Mr. Aw chu heta Kolkata MZ line lia an lo ho trep tawng an tia ruata chu eng emaw soiin an ti pui molh ranga ruata chuan sona te bazar chu thim thlengin a lo nghaka an lo hawng mai ta si lo sona thian te pawhin an vari ve mu le an ti ve tawh mai a ruata pawh a ril ru tak chuan a hlim vak lo ani aizawl atangin ngai em in sona hmuh chakin a lo kala hotela pawh awmrei hman lovin sona te awmna pan ding ngal ania mahse sona la naga tlangval MZ line nen an lo bazar te mai sia thim thleng puin an lo la hawng si lo ruata chu haw tumin a tho ta Miss Jamil Miss Imtila kan haw phei ve phot ange zanria eite pawh in duh tawng ke pawh chaw te ka vei ve nge atia Miss Jamil thian dun chuan sona te lo haw har chu pawh an ti ve hle mai a ani ruata zan in chu chei kham lama lo leng phei le la tin an thla ta telephone exchange pul kongpui a thlen phei dawn chuan taxi atangin Mr. Aw le sona te bazar haw lo chhuak mek chu a va hmu a sona chuan eng emaw a pawm bawr lak mai a anui har renga Mr. Aw a lo chhuak chuan eng emaw a rawn sawi a an nui dun bawk a an hlim dun hmel hle mai a ruata chu a kun raih mai a sona chu belova kalsan mai tumin a inhera a han kal chu sona chuan a rawn hmu a hei ruata lo ding te khawng ei kal dawn haw lo leng raw a rawn tia ruata chuan sona in hmuh lo tir a tum nen a rawn hmu ta si lungawi vak loin sona te an lo thlen chuan
sawna chu chiang takin alo ena sawna in ina rei fek alo leng to sin in lo hawng har sia a han tia sawna chuan ruata haw lo leng le ro takana Mr. Au hi ka thian ruata ania aizola omania ruata hi Mr. Au ania Kohima omania Kolkata hen lekha zirina oma tin introduction an neya ruata le Mr. Au chu an hanin chibeya Mr. Au hi palian tak le hmel thapu ania an hoi hera po minei nong fani ti a hriat hle a hi mela pu suah meya ruata chuan sawna hne chuan sawna hei zanre eite hun to a ka thlenna hotel lama ka phei ve phot ange a han tia sawna chuan o ruata heta chu ei ve ngal mela hei chawhmeh te pawh kan le sin a tia ruata chuan a sawna ni love sulama ka yange ka phei tawh mai ang o chaw chu tui takin lo ei ro a tia a kal ta sawna chuan ruata za en chu lo leng ro o tin han au zuya ruata chuan chan pawh a chang lo sawna chuan ruata chu enjoi vong vong mai a anin lama au nen chuan an enjoi phei ta inan han lut chuan miss imtila chuan miss sawna in lo va khawt lai ve ruata lo leng renga nichin lok khan hota ni alo hak ri viau che sin alo tia sawna chuan ni war chung solai loka sawn kan ron to ka lom Mr. Au nen in hmel hriat tir ton na te pawh ka neia tia Miss Jamil chuan zan lama leng tur te ni sawmem alo tia sawna chuan sawme ma se min chang lem loba alo leng em ang a tia a ruma lut ta Miss Jamil chu sawna ruma chuan avalut ve a Miss sawna ruata chu zan ina heta alo leng ang ti chu ishur chi amo kalo leng ang ati em tin han zota sawna chuan kalo leng ang chu ti chi alo ve ma se min ngai ve thin hle a min ngei tak tak chuan alo leng nge ang chu a han tia Miss Jamil chuan sawna chu chiang fe na han ena sawna thil hi i va hre thiam lo ve ka hril top meng che ruata chu alo leng ni alo ang lo ngai reng maro mi pathik thu tluka na le kha thoidam har sai khowela omlo ngai to na tluang le tha po mau sam vek thei tu chu mi pa thik na hi ani ifin na zong zong le i hmangai na te imit tui nen i tran lo chuan ruata hian a ron hmu le to ngai lo ang che ruata hi lap lama hian ala innocent hle ti pawh ka hria kan hria i van nei hle in kan lo hre thin cha ma se ruata lo lem du to lo po in thian tha tak Mr. Au i nei tholom atia a chhuah san le ta sonu chu a kun raih mai a ril ruin ruata chu lo leng du to lovin ama sawna nge chu ron kom du to lo se engtin nge omang ti te han ngei tua heti lai hian hlim takin Mr. Au chuan hei sawna engi ti reng lo chuak to ro a ron tia hotela ruata thleng phei chuan countera chabi chu a han la a room chu han honga khumah chuan a han thua Kolkata hlim takin a lo kala khawvela a mi thlak hlelh ber le ngai em sawna Miss SS sawna naga tlangwal MA zirlai nen thim thak thlengin an chuak dun le an lo haw an hlim dun zia te kha ke hian ka ril ru zong zong alaka ka lo senga ma se khang te kha a thlawn mai lo ni ta em ni tuna chuan tleidang nen nau ang an nui dun her her ta mai sia sawna chu Kolkata a solai loka sawna oma a omna hnai hle mai ma se biak phak po ni to hmel si lo Kolkata khopui po katan chuan a ruak huai ani ta ber mai e ti te a han ngei to a ril ru suang to na chu a ding nge mai wangin nge Kolkata hian flying business te hi ka ti zel le mang le sawna in thian dang a nei to chuan enge Kolkata thlak hlel tur dang om o sawna ilaka ka ril ru ka lo pe to sia ka thenghil thei dawn si lo chia o ri sangpui mall ri sangpui liam mai la piale a parte nang yom chung hian ilam ka thlir bang thei dawn em ni ti hla te kha katan an lo pho em ni chu le heti ema ka ril ru i han khoi hi sawna a boite kan ti le te ang che sawna boite ngai em che ni ma se nang ka hmu tam zo po che le ka ngai mei dawn cha a tuar tur chu keima buk hi ka ni dawn si nang chuan olsam te in midang i hmu zung zung thei zela chu chu ke chuan ka thei ve si lo ole sawna tu na tang chuan thenghil ka tum tawng che hmu che chak hle mai la hmu lo dan che le pumpel dan tur che ka ngei tuang dam takin omla tlawng takin i zirlai te zirin bi e pawh tha taka zo turin ka duh sak na sang ber ka hlana che ka hmangai na che chu agape hmangai na ala ni zele a han ti sep le sap sapa chaw pawh ei lovin a muta muthil pawh a har a ti hle ani jinglama chuan tlem a chhing sek chauh ani zinga hma takin a thoba a han in sil fai a room chhunga exer te han la a
extra lak zo chuan a khuma thua a ngei tua no nowa tun tuma Kolkata a kal zong nidanga angtalo a ril ruin a thei angarangin bazar ila Mizoram la hong pat ila ni mai ti te in a han ngei tua bazar nan chuan ni hnih vel a du anga ti chuan ani thum nia a hong mai ani thum nia hong mai ila boin hi thole ni ania ni nga nia honna turin honge thlawna ticket pala tiang ti in dar kwale chan ve vel chuan a thlenna hotel atang chuan a chhuak phei ta a tram line zuia kalin tram line in kongpui ava cross na bul ava thlen chuan kongpui kam leh lama Mr. Aw leh sawna te kal dun chu ava hmua an ron hmu ve hlawin a han ding thut chu a hnung lama vai pakhat khowa badam leh chana chhip chhuanin a ron sua chu vaipa chuan a kho chhip chuan chu a thlau ta a tre teng tung mai a an bul vela vai ho chu an lo pung hmal luai luai mai bawk nen an thawmah sawna leh Mr. Aw te pawh an ron hawi phei a sawna chuan chung vai ho chu ron bia Bengali tawng a lo thiam nal bawk nen a ron sawi fel thuai a sawna chuan chu vaipa ruat a ron chutu chu chengsom nga a pe a thil chu a fel leh ta a sawna chuan ruata khawng hi kal dawn enga ti nge ni zani lo len lo a han tia ruata chuan solai lawkah sawn ka kal dawn sawna ka lo len leh len lo chu i kher vak em ni ani sawna ka hman hmawh dewa ka kal san meng che tiin telephone exchange lama sawna in a biak leh hma chuan a kal san ta a sawna chuan ruata chu a han au zui mahse puikhat pawh ron hawi leh a ron leh hawi zui tawh lo sawna chuan a thlir zui vong vong a ruata ril ruah chuan sawna voikhat han hmu leh zeuh mai che pawh hian ka ril ruih ti thar leh yar mai thin sia thenghil tum chu i har dawn mange enga ti nge maw kan hmu leh hlo mai che chu aw Mr. Aw nen bawk ka hmu dun leh chawa hlim takin in bazar dun leh dawn ani ngei anga ke ni lah mahnin kan tei rak rak mai chu ni sia sawna ka lo tawng chu hi chu a pawi mange a ti ril ruwa thlawhna ticket pawh Thursday a mi tur chu ava changa tichuan bazar turin fancy market lam chu taxi in a pan ta a fancy bazar ah chuan thawmhnaw chi hran hran hralh tla tura a rin te chu a han lam khawm zung zunga suitcase khat all in a in lei a a thlenna hotel lam pan turin in khai chhuak ta a pawna taxi lo tlan chu han phar dinga Star Guest House na cinema hall bulami khai siam ta chuan kal rawh a han tia a suitcase chu a bula da a fancy market kong bul atang chuan sawna in a lo thlir veng veng mai lai ava hmua rangzeta lehlam hoi pa in taxi pu hnenah chuan kalvat rawh a han tia taxi pu pawh chuan ruata thu awiin vung vein fancy market chu a liam san ta a zan lamah chuan ruata pawh leng chhuak lovin ama room ah a awm a chaw pawh a room ah a chah mai a ril ruah sawnai rawh a thi lo hle ani ngain kawm chak hle mahse naga tlangval eme zirlai nen an in kawp miau mai sia a ril ru chu an na leh ngawi nguih mai thin a hetiang hi in ngai zawng te in hmangaih te awm dan anih chuan a han ti leh bawk thin sawna khan biak chu a chak hle chuan a hre leh bawk sia fancy bazar a taxi a lut tur te a liam tur te kha chu ngun fe zawngin a lo thlir ngei mai enge sawna ril ru kha niang amah ruata chu a hual pang ani thei lovang engwang nge ni ta ang keimah hi ka dik lo zawk a niang maw ka thik thu te hi a lo chhe lutuk a niang a hmangaih te lakah chuan thik thu a chhe thei hlei nem mahse sawna leh Mr. Aw te han bazar hawng dun te kha sawna hlimziat te kha an nuih dun dan te kha sawna hi kalaka a rin awm lo ani rin awm takin awm dun zelang aw kan tia mahse thla khat lek chhungin thian tha lutuk a lo chhar hmana engmah ngaih tuah ngai tawh lo sawna chu ka theih nghilh tur ani ka hmu tawh tur ani lo mizo tlangval ka ni a ka mizo pui nula nge ngei zawng ka nei anga nupui ah pawh mizo nula nge ruata ril ru chu boim bap bap viau a mu pawh a mu hil lawk thei lova a ril ru mit thla sawna lo lang leh wang mai thin sia a han thaw leh halh thina khubar lam chuan a mu hil ve sek chauh ani zingдар riat vel ani tawh a ruata chu khumah a la mua a harhna erawh a rei tawh a thawh pawh a tum lem lo ani chhun lamah a thil lei tur vel te a ngei tuah neuh neuh a aizawl a hawn hun tur te a han dawn zel a a thianpa zo sang a ngai hle mai a ani kha zawng khawvel a dai zau tawh in love lampang hi chu a zei a man fu tawh a tunah te hian awm ve se chuan thil pawh a fel duak mahna thian tha han rawn tur emaw thu rawn han petu tur tumah awm hek lo ka awm dan hi chu changpat sih chhum ang deuhin ka tal vel mai mai zawng ani hi ti te in a han ngei tuah vel a tunhma a thianpa zo sang a bial nu
zo sanga ne na an rem dun laia a zia a han ngei to chuaka an nui za chu an nui chuak hok hok maya tin nge ni kha an nu la rem kha an nu le pa in khom hlanin ania anaute ho an leng bo bok nen zo sanga chuan nula nen na chance nei adu si ani ruata chu mitina han signala ruata kuwa kan lo le theng hela rom le nang izuk lam lok don em ni hei chang som chu kan neya a han tia phur tak khan ka chuak phut khan nia an then om loka kuwa chang som man zet aleya ho san mei na chang hri silo zo sang an chance nei adu ti kha hri thiam phaiak lo le abita han signal te kha afiam thu pok mai angain kuwa khor chang som man nen zet nen zo sanga bial nu te ina alu le tlut mai kha ania zo sanga la khuma tangin alo tla thla top maya nula la zak an hon konga a thian pa zo sanga an hau tak tak kha chu a thina sakher mai fiam thu te tho in kong la ya han rul puilu din lo phei se chu a kom du to lo hia lang chu a han ngei to kir thin ruata chu nui chhok khok khok maya alo at thei cha hle mai ti nang in ngei to heti la hen jamir le intila in kong khar an ron kika hello Mr. Ruata hi tho to em kan ron leng don an ron tia an ron nui lut don ham hawa ruata chuan aki kor tlona hawata slipper putin kong khara pa honga Miss Jamir Miss Intila good morning lo lut ro abatia an thian don chuan an lo luta ruata chu bol ina a hat notin a hmaite pa phia bera hnena thingpui no thum le a hme te an lam hala alu te an khui zo chuan Miss Jamir in lo lenga alom ume enge tun lai class 10 kal tha em han tirangota Miss Jamir le Intila chuan kal tha bok ani mai ang chu thudang dei ruata zan lama ilo baleng du lo ve enge chan sona ne inti thiam lo nei nem di sona kan lo zo lein inti thiam lo nei nei o ma hre si lova I be thadu bok si lo sona point ilung oilo chan a hre bok si lo ruata chu bia ka tum point chuan lam siamin min kal san zel mai atia angai na hre lo hle ni zan in lam chu lo leng nge ro vuin tlai lam chu chote poron ei vela tin han som hala ruata chu nui maya aril ruin sona chuan kalung oilo chan hre lo va in soi chu a hre lo tak tak ani chuan amak biawang a engma soi ngai to lo atiril ro sona ne na kanin kar bo ro ke mo sona chanchin emo chu min soi pui to lo mai ro thil dang I soin I ti tiang u sona chuan ti tak taka chuan mi po a kher vak lowang a hlim thei hle thin khamo a hlim thei hle thin khamo vuin lam chu han bazar kwal karil ro ka college lam kaldon ulang han bazar hoila enge college lam kaldon lo ulang chu han bazar hoila enge mote kan leitur chawania tin Kolkata po hi karon kal zen to lo mai theya khilama Mizoram lama na te po kan zong ve chin to don emo ka ti dewa a han tia Miss Jamir le Miss Imtila po an be dong hmel hle maya ruata chutia Kolkata lo kal khat te chuan lunga baleng du om ve I thian sona po a khwa har viawang ke ni chu soilo sona phei chuan I chanchin lo hi soitur a hre lo reng ania ni zan hmasai lo leng lo phei kha chu mak atin angui pha hle ni chopo ei lo reng ania engpo ni se zan in lam chu lo leng nge che vo in lam bazar chu kan ron pui man lo che apoi hle mai kan class kan ngor hle lai ania min hre thiam hra mang che masit lai cho chu ron ei nge la ruata han tia ruata chuan intilom ome maset lai chu ei tur chuan min lo ring su atia Miss Jamir le Miss Intila chu an chhuak le ta an kal don chuan ani ruata za in chu lo leng nge ro an tia an kal ta Miss Jamir le Miss Intila chu an hu chuan ruata chuan a thian te pahnih thu sei chu a han ngei to le a sona chuan alo kher ve tak tak em ni don cho ei lo te le hlim lo na chan te chu ama wang ani theiangem Mr. Aw wang ani jok lowang mo Mr. Aw ne na an bazar hong kha chu an hlim dun hle khamo an nu an leng dun ka hmule boka kema wanga hlim lo le chu ei lo ani thei lowang Mr. Aw wang ani mai ti in thil dang angei to san ta chhun lama ni leng in a bazar kwala tlai da ruk vela hotel a kir chawa atu ka homei tur ania a in pek fel veka engkim hanin pe fel me chuan zandar sari alo ni to ko nge zan in bak Kolkata cho ka ei don to lo boka ti in Chinese hotel a cho han eya cho ei kham me chuan dariat alo pel to a Miss Jamir te khan leng turin an som na sa hle a sona po mu achak hle a
mahse han ngei tuah lia a duh ber mai sawna khan ngei zawng dang niin a hre tlat mai sia a thinlung chu chemte a chhun ang mai in a lo na leh ta a ngui reiin a thlenna hotel lamah pan leh ta a ruat a chu khumah chuan a let mai a tun tuma Kolkata kal chu a tum dan ang chuan a awm lo ani sawna nen hlim takin an in kawmin hlim takin an bazar tunang chu a tih rilruk te reng nen mahse chu duh thusam leh suang tuahna chu a tak ramthleng a awm ta si lo an pahnia an tun hmahun te a han ngei tuah leta an hlim dun thin hle chuan an hlim dun thin hle chuan a hria sawna kha lo hlim ve tak tak lo mahse ani zawng a hlim thin hle tih zawng a hria ruat a chuan a rilru te te chuan sawna khang hun te kha katan chuan khawvela ka hlim ber hun ani a nang chuan khang ang hun te kha engah engai ve lo mai thei a mahse ke chuan ka thenghil thei tawh lowang ka thinlungah hian a cham reng dawn ani a han tia ti hian a han ziaka sawna things of this life will pass away as years roll by but the memories of those days we spent together will never fade away in my mind sawna baby I miss you ruat a chuan muthil an tum thin harsa ti hle ani atuk zing chuan hma takin a thova a hanin bual faya zan lama manager in taxi lo cha saka taxi pu chuan lo ngak reng to a hanin bual zo a hanin chei zo chuan a bung ro te chu taxi a hlangin Kolkata airport lam chu a panta telephone exchange pe loka sona te thian zo omna chu a han thlir phea a rilruin sona kum tluang atan bye bye o inge om don mange nangla chuan min ngai ve vak om si lova atia Kolkata pangpar mawi tak mai mi sawna chu mang tha pawh ti lovin a lian san ta ani hemi zing da riat vel hian sawna chu Star Guest House a bakalin counter a lo thu an manager hnenah chuan English nal zai mai in manager I hotela thleng ka thian ka hmu thei ngem a hming chu panal ruata ania Aizawl Mizoram atanga local ani register a khan han en lai hremayang a awmna room number enge ni tiin a han zawta manager chuan dar kal khat kal ta khan room a chhuah san tawh Kolkata airport lama kal tawh alo tia sawna hmel chu dang hal sawp mai a manager ka lawme ka kal le mai ange atia a mit deuh sulin a in thra hiala an awmna a rawn thlen phei leh chuan a thian te Jamir le in tila chuan sawna hmel ngui zia chu an hmu a mi sawna enga ti nge an lo ti ha mai a sawna chuan a thian te chu chhan pawh chhang lovin a room a luh sana a khuma bawk thlopa a tap ta zoi zoi mai a ruata mi iwa ti hre awm vele ka lo tawng ta kher kher chi hi chumaw min hmangei ve thin emaw ka lo tia min ngai lo hle mai maw voikhat ma I lo leng duh lova I hawn tur pawh min hrilh lova a tia a tap hlap mai a a thian te chu a room a an lo lut ve a sawna enga ti nge itah han sawi te an tia sawna chuan ruata haw tawh tih chauin an lo chhanga Miss Jamil le Miss Imtila pawhin sawna chu an han hnem vak ngei na hrehek lo an chhuah san ve leh ta mai a ruata chuan Kolkata bungraw zuk lak chu tha takin a ti ral thei a profit pawh a tha thawkhat hle a profit pawh a tha thawkhat hle a ti ril ruwa a han chhuta Kolkata a chhuah san ni atangin tun hi a kar hnih na lo ni der tawh mai a sawna buk kha sawna tunlai dam lai a niang chu maw thenghil ka tum thin chia mahse a theih si lo nang zawng kawp lai di nen hlim takin in leng dun awm sia tun hmahun te han ngei tuah chuan lunga leng duh te zawng anih hi hla a an lo sak thin angin thangban khi aw ka han thlira siar te pawh kawp ten an leng ka hawi vele engkim mai hianin ka lung min len an ti angin ka han hawi vel thin a engkim mai hian ka lung an ti leng vek mai hian ka hre thin ani sawna iwa han ngei awm tak em a ti ril ru vung vung mai a tikha chu dakpuin ruat ta chu an ina lehkha a rawn pe a pawn a address leh hming chu han en a a kut horop atang chuan sawna lehkha ni tih a hre nghal mai a a lawm lutuk wang nge hrelo a thin chu phu deuh dup tupin a in hre hiala mahse thulim awm lam ani thei ngem sawna khan a pasal neih tur thu vel te a rawn sawi dawn te ani mai lawng maw lawm tak leh huphur ang reng tak chuan a han hawng ta a duh tak ruata pathian venna a dam taka I awm ka bei sei ruata tunah tak hian ka va han ngai tak chem ka thian te Miss Imtila te le Mr. Au te chu kar kal ta han himalama Christmas mang turin an liam ta tunah chuan kan awmna khan keimah in ka awma khua har duh ngei mai tin ruata tun tuma Kolkata local kha I danglam hle mai a
mana ka thian tha ber le ka hmangai ber ruat ta kha ini talo emo chu o ka ti hiala sin ka ngai em cha zan khat tal i lo le na hlim taka kan ti ho le ka lo be sei line i lo leng du lo mai po ni lovin aizol lama min lo ho san le dai meya i hon hun tur po min hrin lova i kalni jing dariat khan i thlena hotel la mutur chen ka lo kala i lo hong man to ka be dongin ka lunga leng nge mei ruata i poi enge ka soi ka hrilova min ho hle in ka hria a min be thadu bok lova ka han chutin Mr. Aw ne na kan bazar dun le kan leng dun min hmu kha ni ta berin ka ringa Mr. Aw ne he kan in ai zong lova a bial nu ko hima ami chanchin le nei atum thu chu min hrila kan omna chu nula photo po chu aron kenga Miss Jamiri te ho nen po kan ena tin aw a hi mi thatak ania an kho sa theya har sat chang chuan intila te Jamir te ho nen po a poisa hi kan puk sak thina kan tangkai puin thian thatak ani vea i lo thui thik te ni chuan iti sual viawang ngai zong eng kan en lova thian angin kan en ani tin ruata kan in hmangai na kha hmangai na sang ber mani hmasial lo mi te ta na in pek na agape ani lom ni nang chuan ka ril ru itina hle ani ke chuan i ril ru ka tina ani chuan min ngai dam la tum reng ni lovin ti pal leo leo aniang ka hmangai na che hi alangai reng ani han ziak vak donila enga vak ingai po in ka ring to lova Kolkata i lo kala tang khan a hriat vek to a ruata ke chu Kolkata Christmas ka man hmela kanu le paten poisa min ron thon lo nge tun thlengin kala hmusi lova tuna chengza chau ka nei to a ka hong ve thei talo ani tin hei Christmas card ka han tel ve a lim takin ma su lo hmang turin ka du a che min thei hilin min du to lo mala ka hmangai reng don che ani every years SS Sona Kolkata ruatan sona le khathon an chiar zo chu a phuzok maya Kolkata azuk zin hun ber tuma a omdan chu han chui kira sona lo biak du lo chan zong zong te Mr. Aw ne la in ngai zonga angai awanga sona han be du lo te le lem po a lem du lo dan te a thik tu chia dan zong zong te han chui kir le a zak boka poi ati boka adu ber le hmangai ber sona ril ru alo ti na dan te han ngei to a in chir hle ani ruata ke chu Kolkata Christmas ka man hmela tuna chengza chau ka nei to a ka hong ve thei talo ani o sona boite min ngai dam ro chuti emin ani mo i lo har sata i lo re thei chengza chau chuan ninga poi om thei don em ni sona ke point ka hmangai che sin ril ru ka lo ti nat na zong zong che chu min ngai dam ang che o nak to ga Kolkata ka lo kalang lo lungai su a han ti rangota sona le kha ron thon ni chu a han ena a ron thon ni atanga ninga lai chu lo ral to a e khai sona poisa po i nei tom si lova atia rangzetin a thingrema han honga a zanot clip chu ala air office lam apanta a chan maria agent te hna ticket ava hlo maya in lama kir le in ain hanin siam loka tlai lama anu le pa ten lo hon chuan Kolkata liam atum thu le kum thar ve le a hral thei tur chi bungrua lo zuk lak adu thu te hrila anu le pa ti chuan an lo hnial lem lova ma se Christmas lai chhungkwa an hman lo han hman ho lo chu an ti dewa ma se ruat a chuan a ticket lak to thu le a sum don na poimo chhuan lamin anu le pa chu a min thei maya